Thawhlehni June ni Simna tik tak chang vawn kan sualte thupha kan châwi chuan kan sualte ngâidam tûr le kan fel lohna zawng tlêng fai tûrin amah chu a rinawmin a fel ani Johana thon khat bung khat chang kwa kan tunlai khovel sakhua reng ngai sak to box si lo hian mani thua oma mani nom ti zawng a piang tia mani infak le inchoi sanwar hle tûrin minnor ani ber meya chuti lain pathian ero chuan thunhnuai rol taka om tur le midangte rongbol sak tu ni tûrin min som thung thilmak angreng tak chu Bible baptist tu Johana thu soikan mu masak ber le Isua thu soikan mu masak ber te loin ang deuh chia mei hi ani Johana khan Simna u vanram chu a hnai to e tin apuanga mathaya bungthum chang khat le chang ni tin chung lai chuan baptist tu Johana chuan Simra u vanram chu hnai to e ti in judai thalera thu hilin alo kala ama chuan ni zawle isayan thalera mi arol chuan lalpa lam lian sial ula akong te tingil ra u ati ti a asayakha Isua point hun chu alo thleng ta pathian rampo alo hnai ta chu wang chuan sim ula chanchin tha hi ring ro tin a soi ve bok marka bung khat chang som pali le som panga tin Johana anman nu in Isua chu pathian chanchin tha rilin Galilee rama alo kala hun chu alo thleng ta a pathian rampo alo hnai ta sim ula chanchin tha hi ring ro ati zela luka bung somni pali chang somni paruk le somni pasari anne na hetiangin zia kani Krista chuan seom atwaranga ni thomnia mithizinga ta athole anga ama mingin simna thule Sual Ngaihdam na thu Jerusalem kha atraning lam tin ne na an hilang ti in chung thil zawng chu a hretu in ni e tin ngai teu kapa thil diam chu in chunga karon tir do ne nima stela chunglama ta thil ti theina an thwa ma lo cheu zawng khopuya hian om reng ro atia Baptist tu Johana te hian an thu soi ngai thatu te chu vanlal ram alo thlen hnai to awangin an sualte sim turin an soma he thu cha hi ke ni tunlai hunami te tan po hian thu cha poimo tak ani thei tho angem tirko te bung thum chang som pare le som pakwa chiala engwangin nge sual sim mi tharau lama thanzen atan thil poimo tak ani lalpa hne na ta lo thleng tur har hun te chu enge ni tirko te bung thum chang som pare le som pakwa nima sila pathianin zolne zong ka an a Krista chuan reom matwar tor thu a hria tir lokha khati khan a thlen tir ta ani chu wangin in sualte thai bawani thainan sim ula hoi kir le rau chuti chuan lalpa ne na ta har hunte alo la thleng theyanga pathian ngil ne na le thatna chuan kan sualte sim turin min roi thin ani ti chu kan thathe ome rombung ni changli sual simna chuan rabi pani zo tur oma chung te chu pakhatna kan thil sual ti te awanga hreom ti na le inchin na le pani na sual kalsan dei to tura thutlu na siam te ani Bible a hian sual simna le ngâidam na te hi thil inzom tlat zel ni angmeya tarlan an nia kan thil sual ti awanga kanin chhir tak hian pathian point mi alo ngâidam ngei thin hriat thiam ol sam hle mai Johana thon khat bung khat chang kwa kan sualte thupha kan choi chuan kan sualte ngâidam tur le kan fel lohna zawng tlêng fai tûrin amah chu a rinawmin a felani thupuan bung thum chang som pakwa kamanga ya piang ka zil havin ka thonon thin ti chuan thanem ngai la simro mi then khatin muanga an ruat angin lalpa chu athu tiam konga chuan amuang love tu ma boral du lova mi zawng lo sim duin nangma ni lama ado thei ani zo ke petera thon ni bung thum chang kwa mi then khatin muanga an ruat angin lalpa chu athu tiam konga chuan amuang love tu ma boral du lova mi zawng lo sim duin nangma ni lama ado thei ani zo ke Isua lo kal le na atana kan lo inbua sai mek lai hian pathian chuan ama ne na kan lo inrem le theinan hun tha min lap pe ani ti hriang u Isua khan hreom atuara crossa athia ti chuan thlana ta alo tho le a chumi zara chuan kan sualte kan sim huna akhoi nen kan nuna hian na tho alo nei theita ani kan ni nang ang hian kan thatok ni oma khovelin min thrillain pathian ero chuan kan sualte sim tu le ama ringa alampan tûrin min som ve thunga ama angni tura kan nungchang a cherle a cheimoi theinan akut pharo puya chuan inda top mai tûrin min du ani
chu tianga kan ti huna chuan kan lo thang thei to anga sim hing putlak rengin ra kan lo chhuah thei to bokang mathai bung thum chang riat chu ti chuan sim hing putla kin ra ra o siam thatna tel lo simna chu simna dik tak ani lawa Krista felna hi sual zeb ruk le thla lo te hlia khu tu korfual ni lovin nung chang siam thatu le thunun tu dan ani jok LNG huai chatun nga fak phek zanga somnga panga le zanga somnga paru sual simna chuan nunna mi a hruai lut thina tirko te bung som pakhat chang som pariat chuang tho chu an ria tin an ngoi ta a chu ti ani chuan pathianin zentel dipo nunga tan sima phalta ni tak chu ti in pathian an fakta a chu mai ni lovin pathian nen kanin zom theina atana thil poimo takpo ani bok pathian nena in pek na sual simna le adu anga a cher thei tura in pek na konga hian englai hinge harsa iti ber ni le